Kerala piang America Salian Dilip Joseph hian Dr. Zirchua nuloka Afghanistan thingtlang khuwa thok tlomngai pol Morning Star azoma hetiang lai hian nupui nein fa pali an nei to Afghana hian kumhni chungvel na thokin om mana thingtlang khuwa hrisel na kai noi zirtir na an pein damlote an entry na an tumber chu heng thingtlang khuwa mi te hian an rambuai takara malam engzok nei se ti hi ne kumsang ni le som pani November ni kuwa Dilip hian Afghan khopui Kabul athlenga reivaklo achol nuwa December ni nga khan anram khochak lama thingtlang khuwa pul I asima na thokin achuak zui nga lane Morning Star a hian medical director ni in tuntrum hi Afghan atlo voisom na ania hetiang lai hian Taliban te chu Pakistan ramri danin roware lo na achak zual pui chu anin saseng toa Afghana hian thi chilne na anche tawangin an hlau om love ti nai ro chu ani haulo thingtlang khuwa te phei chu an chet nat du na lai takane Taliban te hian suman mamoa abikin ramdang mi an mungat phei chuan tlan na sum an ngiata rukbo an thupui berthina tlan na sum an pelowani chuan Pakistana Taliban pol dangte hne na an thral ani lo vek chuan ti hlum an ni thrina chuwangin ramdang mi abikin tlomngaya Afghana thokte chu an him lo zual puli asim khuwa hi Taliban te lo chet tla to na thrin ania US in anron paithak ma phei kha chuan an khuwa hi rausanin Pakistana sahim na zongin mi pui chu an lo ral tlan towa Taliban te paithak ani nuwa anron kirle chau he khuwa hian Dr. Dilip Joseph hoin Morning Star te chuan hrisel na chungchanga zirtir na an peya tlaidar ni le chan vevela darkarlikal Kabul lamchu an pan le ta ne an lir thei chu Afghana lo pui tu le trong let tu ni ngal Rafikan akhala abula chuan Dilip thopui Afghan mi tho farza ta chu athuboka kongchan ve an la thleng man lo an ma dewa chuan mi pakhat aron chuak lol maya asilai ken le asilai mu orte tangin tunge ni ti chu hairual anilo Taliban mi le sane avan vor zongin silaya metpuaka lirtheya chuang ten an lirthei anti din mek chuan midang pahni anron langjui ngalzat lirtheya chuang mi pathum te chuan thilduam lo top antong tin ria a an chi ai kher mai mase in rok na nge in ruk bona ti ro chu an thre chiangam lo Dilip chuan du thlan tur ni se in ruk bona chu athlang nge yang achan chu in rok na chuan an thil hlu nei te an chu saka an mi rok te chu an that mai thrin in ruk bonai ro chuan tlan na sum an ngiata dam chua theina rem chang atam zo kane Taliban te chuan lir theya tangin an chuk tira an kut an phuar sakba ka an mit an tuam saka an lir thei chuan mundang an panpui ta a khoila mangen kal tian threlo kongom lo na tlang pang thlengin an tlana chuta tang chuan an lir thei nu chein nung khir chungin tlang chu an lon pui ta a hetiang laya Dilip atong trai la ber chu lalpa heng mi te hi min ngai saktir lulsu min ti hlum don ani poin arang theyang berathi kadile ti hi niya amangang kher mai tlanga minute som ni an chho nuwa chuan midangin anron bel chalea rubo tu te chu mi pasari anne an rukbo mi pathum te tan silai kengzo kaniba ka an tam ne to bok nen tal chua thei anilo Dilip hi Indian mi American khwale tuin nei nima se a hmela tang chuan American ani tirin ngai na omlova amai ro chu aipa a passport an hai chu atangin tunge ni ti chu zebrual anilo Taliban howin melma bera an ngai ania adin munchu achezwal ngal sau Dilip hian ramdang mian zon chu ni ti te Taliban ho in biak na tangin a hretheya rubo tu hi tu te mo chuan ramdang mi rukbo tu rem changa om tiin an hril ti a hrethiam ta nga lane
tlaidar thum le chan vevela in rubo kha ania mi pasaria tangin mi pahni atira rubo tu te chuan tlanga chuan an kalpui chhun zom ta zela an kut phuarna te ro chu an phelto tuin tur awmu mal lo nen an ruk bo mi pathum te chu an chaw to hle Taliban howero chu helai vela chetla thrang ti taka ha mel po an pumeu lo mi pahni chawin an venga dilipale rafika te chuan tlanga hian namlumila an silai chu sakila tiril ru te po an puwa mase thilkal swalpal thei an donin che te ro chu an ngam ta chia lawane khua aron thima zan thim thamka ra po chuan an lakal ta zel tlanga chuan an chuang chuaka chutatrang chuan ruama chuk lein thingpuinin an han cholte te a Taliban pahni te chuan thingpuin tur hian an mi hren te chu an som te mial Afghanistan a chuan thingpui in hi in kom na hunatan an hmang thrina thingpuina an in so matrang hian dilipa chuan rilruwa in hriat po tona mi hring le mi hring an ni na anga in po ton na enge motak asiam thei a in beisaya a hlotling ani chuan dam chua theina rem chang atam hlei hlei don ti hriane rubau tu te hnena chuan an chung ko chanchin te trong le tukal tlangin an hril phota pastun namte hian chung kwa an ngai poimo hle ti hria apia tangin Afghan thisen kai an ni dan te soin American ani na ayin Indian ani na chu asoi warzoka Afghanistan le India chu ramin threnom in ngei lo na po nei ran lo British hovin an thren ran ma phei chuan ram pakhatanga ngai thei tur an ni thrin wangin Indian ani na hi asoi warzoka ne thingpuina an chol nuwa chuan an kal le ta tlanga lon lein chuta chuan in tamwak lo le tui khur alo oma tuin an chol nuwa in pakhata chuan mutna an phasaka anin reng chu anita der rubo tu zinga pakhat chuan dilipa chu afona neito sipaiten Afghan mi le sa an soi salai aintira hetiang hian in chunga kantive chewem tin silai aron lek chuak ta urmaya dilipa baka atong le tu rafika te tan chuan azamom du hle kan that don cheu ati ta ka phei chuan anril ru chu chiai takane mase chu mizan chuan silai han chelek naimo tha tuma in be nai ro chu awm talo thung atuka Taliban dang pakhatin anom na chuan aron bel chalea an pathum zinga an ho tu ber ninalang dili pachuan ahming arelova mase zana tlanga an kallai khan mase zana tlangan kallai khan rubo tu pahni te chuan ama awin walaka tina naw chiam maya chu ahming ni tura angai mia jing thingpuin pain anti ti leta walaka zona changin dile pachuan America ram ahmu dante arila athu soi turle atrong kamero chu athlang film khur khop mai pathian niringem te ro chu chan har atitafat Christian ania chu zep theni chuan zep ramatum dili pachuan pathian pakhat engki mathu nei tu karinga chu ka biak chu ni tina changa anchung ka chanchin te soin andin mun in thlauzia chu a hrechiang ta hle dili pachu America Dr. Zir chuak nun zalen le mimal dikna chanvo engkim neyane rubau tu te ro chuan in dona an pian puya mi tha chu anthi-sena abetlat to pain afa hnena in dole mi nun na lak azirtira chu bak chu thiaman nei lo chu wangin rubau tu te chu thavia wangin langma se thilkal sual hleka anruk bo abikin dilipanun na chu der thong thei reng ane rubau tu te chuan an thil ngia tan soita Kabul tani na mitang chuaba ka poisa makta duai tel an ngia tane athona Morning Star la chuan makta duai chu soilo anuai bia an buai ngal ania amangan thlak hle dili pachuan nithum chunga tlan chuana sum petura anti chu hlen chhuat hei ani ringlo
an poisa phut za tai ro chuan rubau tu te thu a in hmulawa pakhatin makta duai som ni ati lain pakhatin makta duai ni ati ve thunga Dilip hian azat ti chiana ngai tiin ruk bautlan chuana tura in biak na nei dan tur chu azir tir ani ta deuh ber ome ani Dr. Satlia ve mai tlan chuana ta na makta duai ni han phut chu sang ati khop mai mase Taliban te hian dollar ni lovin Pakistan poisa in an soizo kalonia dollar an chantir chuan nuai thum velani tlan na sum ngia ta in ruk bauna ania mitang chua tur tele an ruk baute chu in thleng tur niin chin felnan ni thum chungan nei don tinane atuk chuna mitang te chu tlang sang lai deuh phone signal lomna an hruaita Dilip chu Morning Star an ho tu roya an biak tira anen kol that thu te an thil phut te avarila anomna aron zoi ro chuan chan ngai na a relo thung roya chuan ni thum chung chuan kan ti fel man don lo ti chu thil chiang ania kan po khotlai thei pole in ta na thrazok bok lo chi ai reng su tin ron nema tlan na sum pe ka mitang te ne na in thleng ngal du to laya chu tiang ron soi chu a thlamon thlak vak kom love ma se Dilip ai ro chu a khovel thriat chinami te a be pop thei chu alom hle ani khatna hian Taliban pathumin anvila Dilip hian mi hne theina riau ane wangin in kung kaina te po an siam thuaya hepa hi kan din mun ngai tua GI le thlabar taktur ani lain a om ngain a om reng theya keni ai chuan muslim thrazo kani hi tenti hial heti lai hian Dilip chuan anen kol that dana chuan rin hlel na chin anei thunga hengmi te hian doctor an mamonga ke hi an doctora min manan tumani yang ate atuk December ni saria Dilip chu an ho tupa roya an biak tir lea soilang lo ma se dollar nuai thum nei dan tur chu an threbik lo ti hrathiama ni thum nuwa engtin nge anom zel don ti chu veizui tham takane tlanga tanga an chuk nuwa Taliban dang an ron thlen bela mi pasari lai anile ta anjinga chuan he Paul B ka an ho tupa po aron tela an ho tupa chuan phone signal lomna laya hruai chuak lein phone number pakhat aron phora Dilip chu abiak tir ta ami biak chu International Security Assistance Force US le ramdang sipai intel khom na ania US sipai hruai tu tenen anin bethei hlau him taka achua le theina tura ma anlak thu tele GI lova om turin anron cha ve bokane anin biak nuwa Taliban ho tu pa chuan tungei biak tin ron zota I phone number min pe kania I thrian te ni tura ka ngai tin alo changa engtia ISAF bepop theinge ni ti hi a hrethiam bik lo Taliban ho tu pa hian phone number akol nual maya tipal thila ISAF te chu abiak po tir ani lo vek chuan an phone signal atangin sipai te chuan an phone call chu an lo chuyanga an ron be pop thei jok ni tura te angaya angai na tak a hrebik lowane an chua theinan walaka khan poisa angai poimo bera an ho tu pai ro chuan mitang aron ngai poimo ber thunga atira hreng tu mi pathum te khan poisa an hmuwa chua zalen vat tandua mase hein ruk bona hian in nam hnoi an tamtak zela chuan thu a in mulo ta zung mai tinane mitang chua an thupui berani chuan in biak na nei that angai le dona Dilip chu roya an biak tir le ta mitang chua an du bere ati lai mekin Taliban ho tu pa chuan cheng nuai thum kan du aron tilea an chiang lo nuai Dilip chuan thilphu ta hian in chian lo chuan in du ber an hre lo tin akhak nge nge ne hewang hian poisa chu thupui bera an mangzuita royan kanin biak na arei pole intana thrazok ati chu aron lang chuak ta a anthil phut po arei nuwa chuan abuai tanak mai tlanga nomlai hian thlo nari an ria
chhum tama wangin atakero chu mu the ni lo Taliban ho chu anchi ai hle Dilip hna chuan in satellite thomani yem ti te nan zota Dilip ro chuan hrilatum lo hle doctor kania engineer na lam chu ka hriat pui hau lo tina changa ne anom na chu Afghan mun chengker lai ania chu thlona chu ron thlok satlia mai ani lo ti chu Dilip hian achiang hle hemizan hian Taliban te chuan an mitang te chu Beram antal saka naktu ka poisa tam tham tak min mu sak don tiin an du sak le atuk December ni riat zinga farza ta chu ruai hranania Dilip le Rafika te chuan thilin thak danglam aomin an him reng don lovin anin hrathar le ta tlan chuan asum la chu mu tur alo om ta der lo Taliban ho la chuan poisa anron pe theilo chewani chuan Pakistan Taliban te hnena kan thralang cheu tiin an vaude urengto Dilipan tlang atanga roya abiak polain an huai tlanga chuan lir thei anron lang tamaya rubautu te chuan songmi te so Pakistan Taliban te nia dollar nuainga chuangin an ngam chewa kan thral don cheu ron thruai tur cheu an ni so tiin an ho tu pa chuan Dilipa chu arila chung lir thei chu an thlir mek lain an omna tanga lavak lova chuan adinga mi som panga vel anron chuaka chu vele Dilipa te lam chu an tlan cheta Dilipa chuan an tlan chhiat chan chu angai na a hrelo hle an mi le sa te tho ania engwanga tlan cheta vak nge mo kan ni le ti zona neya mase nu chia bik ne ro chu adulo wangin tlan chiat lama chuan thane mangai ve tho darkar chan vevel an tlan chiat nuwa hima in thriain an cholta an thruai ran farza ta tenen khan anin mule hlol hengmi te hian in ti thlabara in biak na kalchakti rantum ti chu alang chiang le tamai an tombuk mun him lampanin an kalta zela Kabul le Jalalabad in kalpona lam lian te po alang theya Dilipa chuan anin rung bawatrangin avoi khatna tan anom na lai vel chu a hreve theita Taliban ho tu pa chuan Dilipa chu roya abiak tir le a roya chuan in biak na nei turin kanin peya trong let tu po me an ho tu pa chu kalo biange aron tia an ho tu pa hna Dilipa chuan phone chu apezui ta ngal anin biak zo chuan chanchin lo mom an la dong ta chuang lo dollar sang koin Dilipa chu tlan chuan tum alo ne Dilipa chuan nun na an thap laya dollar sang ko man velan ngai chu mantlom a inti ve hle ma se hei hi in biak na nei dan kal phungane anin khul chuak ani rau rau chuan poisa atlem theyang ber pek chu thil traber ania heng ho hian tlan chuan asum an man na turla chu achiang reng ral thuam leiane Taliban ho chuan offer an don chu rei ngial an ngai tu hnuwa dollar nuai thumbak chuan tolkan tum lo tiin thutluk na an siam ta ni thum chung hunin peto ma se roi telam chuan hun anron pot sei ve chia tinane chumini chuan phone mang reng rengin an khosa in rem nai ro chu an nei hlei thelo thung robo tu zinga ado thelo fal deu te chuan that to mayangu antia Dilipa chuan kuttepo atuar nge roya chuan trong let tu Rafika kha aron belea Dilipa chau hrena farza ta nena chua aron ro thule Taliban hovin chu an rem ti thu aron thrilta Dilipan chu thu riat chuan angai dan ani talo hle atong let tu athrian te pahni he in ruk bona tanga adam chua theina tura apoi mo berte chu anlak sak don tinane Rafika phone ken lai chu chu sakin Dilipa chuan roi hnena in ro man na hi kadu hau lo mai aron tia ma se roi chuan Rafika le farza te chua tir kha ruwa man na thatak kane he thila hi chuan minring ram ro itana thil thaber turzo kane alaron ti ta deu le ngal Dilipa chuan atana athat dan tur chu a hrethiam lo trong kanin hre-pop thei to don lova keima chuan ti ngai na om don lo tina changa
mase roya thutluk na chu so son thei ani chuang lo Dilip chuan in thil ti dan hi ka hre thiam lo na a ka ring tok cheu ti in phone chu ada ta a in biak na kalpuya buai reng reng an nia wangin an chung zo na thlona ron thlok ri te po chu an ngai ven man meu lo ane atong le tu athrian te chu Dilip chuan mit tuinen amang thra angai ta athrian te chuan kabula kan kir lenga kanin le hral thei zong zong te hralin tlan chuan tur sum chu kan ron ngai venang ti te nan hnema ama chawa helte bula an hnu chia tur chu an ngai ngam bik lo ma se atul miau si ane Afghan thian te pani chu Taliban then khat ten an kalpui ta mi parukin Dilip chu an lompui Dilip chu malngoi ngoin ain hreto amit tui adang zo to lo maktak main mi paruk labang te chuan an puan ba an ron phela amit tui chu an ron ruk saka helni ma se khongai na le lainat nan nei tian lantir Dilip chuan Taliban te chu mi ring ve tho an nia an jinga tam tak chu an in zirtir na le an chor chuana fulowa wanga nun thazok nei theilawan ni ti hrechiang ta hle Afghan ho hian inin mu masak bera chuan thrianin nia voini na chuan una win ni to ti thu fingan neya Dilip chu American ni ma se athrian te pani chu una wasiam to ti Taliban ho chuan an hai hek lawane mi paruk zinga an ho tu walaka chuan apuan bale silai mu pein Dilip chu anjinga mi angin ain thuam tira midang kan to kani poin Russian mi he muna raldo tura ron lu tangin kan soyang che ti chu asap rong thiamang tok le zaizirin arila tlailam ani to wangin zanre ei turin in pakhat an panpuita zanre nei kham nuwa an muwa chumi zan chu Dilip tan chuan Taliban ruk bawani zan hnung ber anita ne Dilip chhuwa theina tur hian Morning Star chau kha che anilova US sipaile sarkar chuan ruahman na rang rang an siama chu wanga hunpo khotlai kalpui chu anlo ne hein ruk bo na hian US president benga thlenga sipai hruai tu te an virbuai reng boka anom na chin hrelo ma se ruk bo ani na lai a hria theya chu ta tang chuan thlona mangin anom na chu an ron zong ta thrin alo ne anom nan mu fu nuwa chuan an che chuana chin chu an ron chui zui ta zela zan hnung bera anom na lai po hi hriat lo an nei hau lo intelligence information an dona tangin Dilip Joseph rubo tu chu mi som travel ania sipai chakna manga han chan chua anga yani poin len chua thei tura andane ma se mi pakhat ni lovin mi pathum chan chua ngai dona nunna chan ompal theina rem chang atam hle chan chua tur chu atlem theyang ber ani chuan an him le zual don chu wangin Dilip thrian te pahni chua tir kha ania Taliban hian kolzui zel lo duna an nei ve bok hei hiroyan in thren than chu itana thil thaber aron ti chan chu ania Dilip tlan chuana tur sum kha sikitlang mampo the chua antum lo chuwai chuan sipai chakna kanron mangzo kange tin rohman nan lo siam fel diam to alonia US chuan asipai chuan vor SEALs Navy Team 6 te chu chechuak turin athlang fel diam to bokane intelligence le inen thlak na tangin anom na lai hi an thrachiang hlea anram kho chaklam Langmar province Kwakari bor velane December ni riat zana hian an rianan son tipo an hailo che dan ture ro chu duanuluk angai hle chan chuana tel Edward Breyer sa chuan hlo tling tura kanin ngana chu vathron thutte che ran le tim na nei mi alova va boni ati Dilip chan chuak tur hian sipai te chu ti luina tel lovin an ronin pe a chung mi te chuan an che dan tura ro man na chu an hlen chuak ta ne anom na lain azir lo wangin thlo na emo helicopter emo manga kal thei ani don lova sipayom na tangin darkar thum tal an kalangai don
chuba ka chuan kumsang ni soma Taliban hovin British mi le sa an thren SEALs Navy Team 16 chan chuan tumna kal sual alo om to a ama chan chuak tu tur sipai pakhatin grenade tavomna nunna achana ralrel dan tur chu abuang thlap ani angai bokane aboi thlak lai bere ro chu inbuat sai turin hun anei tlem lutuk sipai tirlu anti thluk le dilipadin mun ader thong nian riat kara hian nikhate movel chau atla nun chan anjir tluk tluk man lawane December ni riat zanda riat vela SEALs Navy Team 6 Dilip Josepha chanchuak tu turte chuan kein an ria na lam chu an panta kong mu mal lo le thom dim te angai bok nen an kal chak hlei theilowa darkar level z kein an kalane an chet hun tura hian darkar an bituk veka hola mai ro chuan helicopterin aron lamai to donane anin hrena ina thung chuan Dilip chu zanlai darsom pahni le chan vevela ahara anom na chu athim kher mai ahara tanga minute nga vela ponaran rol le uyanda te chu anron thom hat maya ron tiral khel tu anom ni na lang walaka le aho te jinga pakhat po anron harve ngal ti riat takin anin berusar sara anoron chuana tangin kongkabulan mu ti riat the walaka chuan pona vathli thlaya minute khat nu vela aron luta thil danglam amulem lo ani mele Dilip po ngai ngamin muthil le tuma silai aron puak zui tangal Taliban ho an thofel main silayan vua laser ring ron chunin sipai te chu anron tlan luta American ophoin ban phar ro u anron tia mase Taliban ho chuan ban phar chu soilo silai an chu hloma an mangman ta chuang lo kutlonga in be na tenen minute khat vela sipai te chuan in chu anron la zui ta ngala sipai jinga pakhat chuan tunge Dilip Joseph aron tia Dilip chu ban pharin aron thowa chan chua turdang anom le omlo anzo chuan ama chawa aom to thuina changa pona an chua pui ta ngala rubau tu mi paruk zinga chuan mi engzat nge thi ti chu hrelo ma se ladamero chu anom nual ponan chuan nuwa hian inchung lama chuan silai apuak le ta trak maya Dilip chu chan chua fel ni ma se ama rubau tu te chu an thi ta vek kane Dilip Joseph chuan walaka kha trul mi alo tila atlom to nuwa an ka phlum le nina soya ponan chua silaya pu nuwa khan midang chu ka hlum niin walaka hi anlaka phlum lawa atnuwa an ka phlum le nina soi mase sipai te ro chuan hei hi an phathunga Dilip chuan nuwa khan Taliban ho chu an ka phlum ngal vek nina soi SEALs te hi aru ka che thin an thil ti tamber chu puan zar lo ani thina thisen an chuana sa tia soisel na te po om nge ne khatia sipai ten inan pantir khan metar som ni panga vela hla kongkabulamu chuan an thoma lo ria a silai puak masaber kha Taliban lam me puwa alonia sipai zinga amashwai tu Nicholas Cheki chu alua tak mai aka fuwa an tumai rang le zuala an bongai ta alone Nicholas hi annuwa ahliam turlovin athizui ta nge Dilip chu akal theyem ti te na neyem ti te an chian nuwa helicopter ron trumna turlam an panpuya Nicholas apo zone honi bok Afghana sipai mun puya Dilip chu kar khat chung vel daniin chutatrang chuan America an hotir ta hein chan chuana tel bayar sa chu annuwa Medal of Honor lanania ama hi long sipai niin Vietnam in do nuwa long sipai zinga hetiang choi moina sang dongle thei masaberane Dilip arwalan tren Afghan mi pahni te kha an chung ten chan chuan tum alonia ruk bawan ni tian riat nuwa an chung tele an khotlang an tang ruala an chua theina turin kongan dap fea anom na te po an thre thei hial tlang anom laya lir thei ron tlan an tlan chiat san kha Taliban te nilovin
heng mi pahnih chung te zawk kan lo ni a bumnan Taliban hovin Pakistan Taliban te ni an lo ti mai mai Dili pachau nu chia tura an hruai ran hnuwa khan an lir thei chuan na chu khotlangin an lo ti dinga mi pui anin hor khom hnem viau ma se an la chan chuak thei mai lo Afghan sipai te hna an chung te hian an chuan a lir thei number hrilin mun dang an pan tur chu check post a an lo man ta tho thunga chu ta tang chuan zalen thei an lo nia an chung ten an ron ngai vena an sa khorwai tu te thlenga an ron nor ta ka wangin Taliban te hian kol zui an du vak to lova shral an tumna lama chan chua an ni ta ne